thlir tu zong zong te chi bai vek ule mi puiten kan nga hlel em eng tika nge ni ang tia beng kan chit thup lain purichat vanal mangaya chuan complain a thelu ta ani a complain lekha kan muang hian criminal complaint number za somthum pathum of 2024 ani a in the matter of Sri Richard Vandal Mangaya, son of Lal Zoma, residents of Veng Hlui Aizol, Mizoram, Ania complainant Ania versus Facebooker David Silo. Di in pakhatna Facebooker David Silo. Ni in a Facebook link anronda boka panina Lal Ramuan Pui YouTube channel Tuesday Nightmare, permanent residents of Mamit District, Mizoram, Ania. Pathumna Tlang Mingthanga, son of ML Thuama, residents of Mison Vengklang Aizol, Mizoram, Ania. Eng tehi opposite parties anni an pathum hian. Tichuan kahan soidu achu alomom hle in karia a tun ma zong zong in hetianga in mo pu na chetak tak kha kan lo hre na sa thina ni khanga te khan thudik tak tak hailan om si lo khan hanin mo chiata a soi thiam kha an ding chang mai mo ti tur kha ani thina ni mi puiten kha kan kham to em a hriat po hi ape om to lawani khatiangang chi kha tun tuma chuan in pu mo na satak aron thleng le ta a thudik hreturin an pu chuan criminal complaint a thelu ta hi alomom hle a atu zok po lo chakta se lo dikta se mizo mi puite tan chuan thudik kan hre thei dona alomom hrim ani chuwang chuan purichatan complaint a thelu ta a kotin angai tuanga ama po hi alo chak lo thei tin David Silo le Tuesday Nightmare te po an chak lo thei ve tho tuna ri chon engma kan la hre thei lo ani hei hi kotin angai tu anga in than ma hian angai tu fel manangem tiro chu ke niang duang chuan kan hre thei lo chuwang chuan ainga po ni se thudik hret tura criminal complaint alu thrim hi alom om hle a maso nara bi thara poimo tak pakhat ni in karia chief minister in CM ani tirte khan etiangang chi an chui chua zel tur thu le adik lo chuan atur mai turani ti kha alo sei to a tuna hian atakin kan mu chodon ta ani avoi khatna atan alomom hle a hetiang tur hi ani a tun ma hrim a po khan criminal complaint kha thelu anengai lowa mi puite om ngai na helo khan min siam chang atam thei em ani chuwang chuan thudik kan hre thei tur hi thil lomom tak ani atua po chakin chaklo se mi puitan chuan alomom hrim tura kangai ani